Mole TS Pyrexian Khawvel hrut chhuak ilala li suang hi ti la hi run requesa he la hi asap la chon it is well ti ania asap la hi soi ma support mai la kan sak ma in asap la phuahtu ina phuah dan hi an soi la he la phuahtu hi Chicago khuwa a ukil pakhas pa fo ta nia phuah chan chu he tiang hi ni kumsa ka dire somsari palia khan friends meilong America tanga lo holama anu puile afa te palian chuang ve tui pui lai takan tlen lai chuan an long chu long dang ne ne su ta lawa dar kar chan ve le kapil tur lo ni ta ti chuan spa pho ta no pui chuan tong train afa te pali chu thing thrit puya ti chuan eng po tok turin anin huam ta rei lo te an long chuan na chu pil ta a an fa te pali chuan thi ta vekani spa pho ta no pui chu longpu te nan chan chuak rama ni so ma china Cardiff khuan lo thenga a pasal chu thir thrui thona keima chau ka him ti thona ni chu thir thrui le kha chu spa pho ta chuan a kom siamin pisa tar reng thina ni khong ai tlak em ani chu ta chin kum hnia chuan DL mutia le a san kia te chuan chumi ta nu pa chuan ron tlawa kar ni kar thum lai an chama chumi chung chuan spa pho ta chuan an fa te thita rian reng nan he la it is well ti la he lo phuah ta ani Khawvel pumpui nan du hle a an fa te khan an chiat tong ma lo khan DL mutia te in khom na an lo sim ve lak mai boka an lo piang tharan lo in la na chu chu an nu le pa te an riat chuan an thla muanga an lom em bok ani tuna asap la hi cha khat le thunon kan an sanga asap la hi zo la nen hian dang da ya when peace like a river attended my way thamuan na kanun konga te lui anga luan lai te when sorrows like sea billows roll lungai na te tuifin riat phone anga ron vormu mub lai te whatever my lot ka chan tok a khuarel chu engpo ni sela thou hast taught me to say nang chuan he tiang hian mi sir tir to it is well it is well it is well a tha ti zel tur hian min sir tir to ani ti hla ni khong ai thlak em ni la ro pui tak mai ani when peace like a river attended my way, when shadows like sea billows roll, whatever my Lord thou hast taught me to say, it is well with my soul. It is well. It is well. It is well. It is well with my soul. Tha kha sap la nia mi zo la hi kan so yang hian zo sak thara hian ka mi thlu khan mi zo la ran tok phi aron siam ve ti na ani Khawvel chhuak la la suang yang hlim le fel ka ulova anu namin pe avangin kazuyang freong tuarin retei maila Apoi lo sa tuan nun na chang thei ilang
ti hani du tok phot mayang aron request tu kha ts pyrex ani